Zibai vekule tunchung video a chuanin fashion designer engtin nge ini theyang tin puan three training tur te tana sha tur pawimawh ka ti te mai ba ka puan three te tan po thil tangkai tur tak tak nia ka sha te karon soidona kan vlog china ho khanin puan three lampang thil khanin en kha hlo ang reng phia na ka lom tu ka ke ma po ti chuanin ka veiwa na ho ang chi ang kha chuanin en kha hlo lo ang reng khop maya tuna hen hei ka mel kha karon tilang le boxia in endu lo le me yang ti ka lau mai ro chu tun chu ma po hianin puan three tung chang deuh hlir kha karon soidona fashion basic te puan three te ta na mason na tur thil chi sang sang kha karon soitel pa don ani chu amma sapera chuanin puan three emo fashion designer ini don chuanin puan three te le fashion designer khanin enge anti engna nge ni tin nan tho chin ti thakei sha chan masak potanga ya ti chuanin eng thiamna tinge inei ngai ti angreng te khai ishat ve kha ngai ni chu intiran fashion designer po lo ni don tala fashion designer chau kha mi ni chak a hna thwa te khanwa mi ti ngem ni tin khanin fashion designer ina ati chin kha iti du ngem ti te khai shat kha ngai ta ni chu tin fashion designing kan ti bi khi chuanin hwam zau ema puan three an ni chia lawa an skills nei tur kha claiming a hau tak deuh big zo ka ti chuan a zer chhung te po rei zo ka puan three kha an hniam zo ke ti na lampang ni lovin fashion designing a chuanin puan three te chi sang sang kha tel vek ta puan three a chuanin puan three thiam te akat thiam te khol man thiam te khang ho kha iti thiam kha angai ni maya fashion designer tan chuanin puan three thiam po ni tangkai thove ma sengin puan three thiam lo tan po fashion designer ani thei thawa tho khatlai khani Mizo rama chuanin certificate nei kher lo kha chu fashion designer ni lo anga ngaihna kha china ni chu he hian ni kher lawa certificate te hi chu paper chawanya amai ro chu self taught designer po kha ini thei reng ti na ni chu YouTube pa po inzir theya in chhar zaw zir te po nyang chu khatia ang hmang te po khanin YouTube achang rengot po khanin nangma skills khailo develop kha chuanin fashion designer hlothling deuh po khai ni theya idu chuanin nangma brand po kha startup kal thei ti na ni chu fashion designing te puan three te hi kan zir dan tlang puya chuanin atopa hei ti tur kan shat to lo tong khonga timayang azonga za hi chu ni lawanya amai ro chu atam zo khi chu katingam sak omja chu nu le pa ten le khazir na konga po an lo beidon pui to timayang chong moi lo ni lo se ti tur dang shat lo awanga runzir ang hi atam zo kan ni ta kan training anga te po omja chu nadang tho tur shat lo awanga runzir ani bermayang chu khatiang kha atam zo khi kan ni tlang pui ani chu a thav feka ezon na tak po atling feka tin zona om thei pakhata chuanin puan three te fashion designing hi Mizo rama hianin hlotlin na tlak ani em ti te poi zona pawimawh tak mai nia engkim hi taima takati chuanin hlotlin na tlak fakani ti kha chu kan shat sania khatlam pangkha ron soiwa katum lawa tin chu mai ba ka fashion designing chungchang ka ron soidona wang khanin engemaw in cheinal na lampang ang chi real sa in hmuh chu tia ang in cheinal dan ti vel ang lampang kha karon soidon lawa ka soitum perzo ka chanin eng ang skills nge inei ngai ti te fashion designer chani tura shat tur pawimawh ka ti te keima experience bi ka changin karon soidon mai chawania chan hei hang zong zong hi keima mi mal ngai dan ania adik fek kher lo mai themin pompui fek kher lo theya amai ro chu keima ngai dan keima mi mal ngai dan ani ti khamil lo shat sak shim shim ula pawimawh chuanin a tuina hi kan shat chan ma sak per hi pawimawh ka tia ma chuanin fashion designing kan zir don chuanin keima po kha ka blind lu tu ka ni chu fashion designing ka zir don masak per kha chuanin hei kan tlei rol chho lai kha ni wang khanin in cheinal kan cha ka wangte in tinal kan cha ka wangte Sunday chol ni pianga korthar in three sak kan cha ka wangte kha ang ho kha khang ang kan cha ka wang khanin fashion designing te kha kan zirani chu nalna emo kan tia ma sengin modeling nen te hianin enge kan mix up deuh rewem o tina ang kha ka nei ni chu tin fashion designer kan ti hanin ani na chau vadu awanga zir hi tam tak an om ve hian ka ringa keima po khani thawa hei ani na kha
moi vel khakati ni chu ma se an na tho chungchang hei an na tho enge fashion designer in a skill sam mo ti lampang reng khaka ngai to ngai lo ni chu omje chu art line ang top khana ka kala ka tui ka ti rol khanin I thil reng chu kan lo zir tak tak le na tak tak anga arun kal hi chuanin na tak tak anga kan tho angai hi chuanin nin om chang te he a boring chang te ka tui lo mani o han ti rum chang te hi a om lo thei lawa hei hi chu a kan tui talave ti na po khani chuang lo ta a ma sengin karin ang hi alo ni ber lo lu tu chan thil nui za thak de pakhat chu hun kal ta la rei fak lawa khanin ala rei lo lu tuk cha ta po chan mizo me pui te hianin fashion designing le beautician te hi kan sha shan na hi ala rei fak lawem o ka ti ni chu he non pui ang khana ni chu mo she shang ta chu tam ta kan oma thok khat lai phe ka chanin min lo chei o an ti ta min lo chan tlawng min lo chei nal dewin min lo chei o ten ti chin ta ni chu makeup te kha ka thiam vek turan ngai top chanin he makeup chungchang te hair and makeup te styling te khatyang zong kha ka thiam tura khanin an ngai to patin he hair coloring thleng khanin ka khoi thiam tura khanin an ngai chin ni chu min lo chei an ti te khanin o ka lo ti vele mezer he thum na in cheina na chungchang kha mo ka ti wang khan a mai ro chu an lo soi omja taka ka chanin hei makeup chungchang dei kha lo ni dei ni chu nui za thak top chu wan chanin mizo mi pui chen khat po khanin beautician le nge fashion designer te po hi kan shan na kha alrei lu tuk lo tu na chanin hei mi kan educated chho char to enge adang lam na te po kan lo shi chho to ta ni chu wan chanin hemi video bi ka hianin fashion designing chungchang emo fashion chungchang karon soi hianin khovel huap fashion lampang ka soi lawa international fashion lampang kha ka soi lawa mizoram cha ka focus ani ti kha khong hei takin mi lo sha sakula chu wan chanin he laya chanel gucci tivel chungchang kha karon soi don lo nya mizoram fashion chungchang mizoram fashion designers chungchang le puan thui te chungchang lampang zo ka ni chu hemi video karon soi tum chumo oi athum ha shwai kha rei lu tuk don ni chu wan chanin athu puya kan lut nga langa athu pui ti la point shang kha ni don ta a pawimawh ma sap per ka ti chu fashion designer cha ni tur chan puan thui thiam tel a pawimawh ka ti a chan chu puan thui thia kan thiam tel lo chuanin enge puan enge kan thum hmowa har sat na te khatia ang te kha ava fix thei lo ava siam that thei lo ni chu tin puan thui thiam lo chuanin enge a design dan kal mang akal dan tur kha sha thiam kha har a chu wan chanin puan thui mi nilo ma ila akal mang tal kha kan shat kha pawimawh ka tia chu garment construction kan te china garment construction mai baka pattern making kan ti chu enge akat dan te ate kwal dan te khatan te kha pawimawh ka tia tin a thui mai baka draping kan ti te kha ang zong kha fashion designer tan chuanin shat a pawimawh ka ti bera fashion designer ni wang khanin in cheinal ring don lo a tak I khovel tak a chuanin enge mi tak sarwang mil khan ingtin nge thomhnoi chhuak sak theang ingtin nge a in me dan turin thomhno idwan chhuak theang ti te khai thluaka khanin lut se pawimawh zo kan chu nangma in cheinal le nal lo lampang ai ma chuanin mi khanin in na tho akha an ron du turani nangma work kha in na tho akhan ron du tur cheni ta ni chu omja chu engam in cheina te ma sengin thil engma po design chhuak thiam lo ni kha omja kha omlo ni chu reality a chanin khoi lai nge ti ar tur khoi lai nge ka ti ki koi na lai tur khoi lai a nge ka pek kwa lang ti te an te fwal se in ti ne ka ti fwal thiamang ti ang khen khanin apawimawh ta ni chu pon thui thiam emo fashion designer tan po pon thui thiam big tan po shatur pawimawh ka ti em chu ready made bulk order thil siam kan ni lova H&M or Zara or tam tak omang hetiang anga size omsa tihchhuah kan ni lova tailor emo fashion designer tailor kan ti choi puan thui thiam kan ti tak ang hi an keima bi kha chane chu puan thui thiam kan ti tak te kan proof na tur chu kan tak sarwang mil thap hian thilen tihchhuak thiamim ti hi pawimawh ta ni chu mintra te size chart te in enanga
H&M Zara brand chang chu bulk order bulk ka thilan thui chin awang hianin size in ang put chumi adar chumi zat tur chu ni small size a chuan chumi zat chu a om zata chuan ni ti tur angkha size om sa khan thui ni chu om za chuanin Mizo rama chuanin kan pian hi chi sang kha om ta ni mi paki kor phei chu tana nge ni kan taksamil khanin an ron thui chhuak lo ani chu mei chakor te po tle ma hnung sang sei deuh te tle ma dul kyar deuh tle ma mong fual deuh te Mizo rama phei chuan kan om ta kan taksa pian phung kan pian hmang kha ain anglo tanuai ta ni chu tailor cha le fashion designer cha chuanin kan taksa ruang mil kanin me tur khanin minduan chhuak sak thiam tur ani ta ni chu khami thiamna kha pawimawh em ka tia ngaihtuah thiamna kha pawimawh ka ti em boka chumi thiam thei tur chuanin puan thui thiam te pattern making kan ti enge akat som khami thiam te kha ang ho kha pawimawh ka ti em ani khoi lai hianin nge darts ka da ang zipper khoi zoka nge ka da ang zipper du to ka thui mam thei ni te khatia ang hi hlotling tur chuan min dor tur chuanin khang ho po kha thiam pawimawh ka tia basic anga kan ngai darts ti mei te po fabric manipulation kan ti te dart manipulation kan ti te hang ho zong po sha te pawimawh ka tia khang ho ka chu a chip chiara soina hun po ni chuang lo hei thui win dart manipulation ti chung chan ngot po video thum li ve siam na tham kha ni chu wan chanin ava kai toi thei ang berin pawimawh ka ti dan in dot kha kan soi zom don ni chu a dot lia pawimawh ka ti le em bok chu thil sketch thiam hi angai ka ti boka kema chan chen kha chuanin lemziak thiam kher lo pon fashion designer hian cha ni thei tholom ni thei vek thawe amai ro chu kan ril ruwa kan suang to na kan design kha kan zia chhuak thiam mia lo chuan ingtin nge kan tihchhuah theng ti hi step masaber step pawimawh ber chu ni ta a tin kan puan thui tu te in emo kan flat drawing emo kan illustration mangin kan thui chhuak kan thui tir tu ma kha an lo shat thiam thei lo chuan kan thil zia tang khan mo kha om zia om lo em ni chu wan chanin fashion designer cha ni tur chuanin thil thui thiam mei baka sketching thiam the angai em atin kutina azak kwala shat te po pawimawh em ta ni chu wan chanin sketching kan tia khanin illustration mei baka kut zeizai ina pencil hum thiam pen hum thiam kha pawimawh em ka ti tel bukan tin sketching thiam ti a khanin engemaw lemziak model moi lu tuk fachi a thiam kher kha ka ti lawania omja chu iril ruwa kha izia chhuak thiama ithil thui tur ithil thui khamin an sha thiam thei tura izia chhuak thiam kha pawimawh ka ti na ni me he roughly poni sketch thei antirnan kor phek le mai ang te po hi jak theita nal khap kher kha ngai lo rough sketch ang po hi apoi lo rough sketch kan ti chuanin he hetia ang mai te po pakhat hi chu illustration pa ngai lo ni ta se he an sha thiam thei dan tura min hetiang hian I du em kan tian sha thiam thei dan tura pawimawh chu he tilaya rough sketch mai ang te po kha pawimawh em ani chu he rough sketch dang han zong ta ila na luai va jo thiam kha ngai chuang lo ni chu a chan chu thiam to tak kho an recruit phe chanin an ziak polo thei to lutuk atira uluk to ka kan zir kha engwak ma omzia omlo he hetiang te hi rough sketch ti omzia ang chu ani ta ni chu mo chuwang chuanin kha chu practice ve ngai vele khatai thiam chuak don lo amai ro chu kan han zia na chuan ka fashion designing students lui te po hi atira chuanin an zia moi em vak bik lo ni chu amai ro chu atopa hi chuanin atira an zia le hnung bera an zia hi chu han compare taila min thiam tur chuan zia ve ngai lom khatha kan zia na kha chuan topa kha chuanin a en tak ve thei lu tu kani chu kha chu practice ve ngai tin sketching bi ka hianin tunlai thiamna sang to a khatia kuta pencil a zia tlut kher lo po khanin enge adobe kan ti mi kha nun adobe fashion illustrator kan ti mi kha nita photoshop te nya photoshop chu har to mai thengor ka shelo lu tu ka ke ma hi technology sang lo lu tu ka ya sketch tu nya kha chu he
tia ang kha technology based thil kha au tamlu tu kani pattern making app ti te po download tu ra tamlu tuk ma se ke chu I ka old model a rough sketch top ang kha kala ti cheda phone na tia I enge ipad ta tia thil sketch te po kha ka thiam lo de izo ka ni chu mo chuwang chuan hin kha chu indu dan kan khan in ti thei adut le kan soi nga lang ka soi thui lu tuk don chin ti chuan pathum na pawimawh ka ti le em chu fabric chungchang fabric knowledge puan than chungchang textile lampang hi kan sha pawimawh ka ti em a eng ang pun design ma ila em a puan than ni na zai lo chana dik thei lo ni chu ko ta georgette man no ta khan ni lo I three thiam em ni lo chuan ka ti china ni chu mo ka zai lai te bula po country thiam class over stylish lut tu ka kan chhuat thei ani loi lem lo chuan a puan than mil lo dewa thil thrui han in thil eng kim hi a pot bam vek a ti chevek a bam vek zera ni chu chuan chuanin I designer ni chuanin cotton ania he chu lachka ania he chu barbie than ti ringot kha tok lo entenan isuk donin engtine fabric care kan ti ang chi mo kha tyang te kha knowledge tle ma zong hi kanin chhar zaw ve hi atul ka ti ni chu entenan hi chu asa ano chi lo istir sa ano chi lo ti te hetang hi chu tui sa ano chi lo her chi lo enge kha sor chi lo ti angte fabric quality shang mai ba ka khanin enge hemi design ne na in me thei tur ti angte kha kan than thiam kha pawimawh ani chu thil flowy deuh du si thil ar moi deuh ar ning hiang hei feminine deuh du si thi puan than khong khong ut mang le de angte I sunday to pa t-shirt puan ron ti le de angte chuan entenan Georgia ta coat three tumte stylish to chuan ya kal theilom amai ro chu zep mia lo chanin kan fashion designer tam tak hi chu soidungem an thiam em wang po ni lo hianin an puan thana na lawang hianin an puan threi hi alang na tau pi nya chu puan than na pawimawh na puan than than thiam pawimawh na pakhat ani chu design how te mani se a puan thani na zera a puan thanin ana chuan design in kim kha choi vek the ni chu puan than textile than thiam pawimawh ka ti le bok ani chumo ti chuanin adot le palina tan chuanin pawimawh ka ti le chu fashion history fashion background hi tlem tal kan shat ve ngai ka ti ya engtin Gucci te an ron pian chhuak Chanel an pian chhuak ti kha pawimawh ber chu ka ti lo na in enge hei kan coffee table la le khabu tarmoi na kan man chin ang chi I Chanel le khabu Dior le khabu te pe chiar tak ro khatyang chhuwa khanin zir tur tak kha omani chu khatyang chhar tur kan nei kher lo ni pon hi vogue te kan subscribe the khatya ang ani kher lo ni pon Pinterest ate Google a thila tam to lu tu ka ni chu YouTube a en tur omvek fashion history a omvek en tam pau le inspiration inga ang nang ma khan football te painting te po ani vek hey kan en tama kan ti tam pau le min fit ne mani chu tin puan thui emo fashion designer ni vesi ka shelo ti reng chunga an phone an scrolla fita thil dang de lang te ka she thiam theilo ni chu puan thui hlo tling te enge fashion designer cha te kan ni don chuanin kan feed te hey YouTube algorithm anti mani Instagram algorithm ti te hi tak ania kan en tama piang hiaron nang ve zela chuwan chuanin kan feed ta te enge Pinterest emo IG kan thil scroll khanin puan thui lam thil te sewing tips te khatyang shang kha arun lang ve tuar turani khanin nas takin min puidon ani chu omja chanin ke po Pinterest le YouTube atang bakin source omwak chuang lo le khabu po chharn hun tak hi chuang lo ama erawh chu chharna na chu a NI chuan le chiang zo a chan chu thil hi Pinterest a emo Instagram a pon ni semi design kan hmuh na satlu tu chuan mani chhuak ka thil design a har to thina ni chu to khatlai ka chuan kan zir ve hun lai ti khang langila tuna pon ta ChatGPT ron chwa ma a enge
ka ang hozir chau khau kha chu an thiam tak tak han te chena sia zok chanin fashion designing art line a pon ani theina lai tam tak chu khang hun lai kha chuanin kan chhuak ta hei Google te Pinterest te khalo lo wang khanin kan chhuak tak tak kha kan ngaihtuah chhuak kha ngai phone te kan en tam lova thingbuk atang te enge kan chevel van atang ten thil tam tak kha design kha chhuak theini chu mani chhuak ngei kha tuna chuanin mi design phone kan en na sa tol to ka chu wan chuanin khami ti ang deuh reuh ang khan thil kha a chhuak ma bi ka ni chu wan chuanin mani chhuak ngei ya thil te tur chuan true artist kan ni don chuanin enge thil feel veng thiamna te phone da thiamna te chu mai ba ka enge nature va feel thiam theina te kha ang kha creative tur chuanin angaya thil create tur chuan mo tam takin tu na hi chuanin kan create sa po ni lo mi create sa mi design sa kan thui chhuak hi ani ringota chu ai chuanin enge engtine designer tha kan ni theyang kan ti chuanin kan mu manga te po kan hmu ve tur ani kan suang to na kan mit thla a te tang kan hmu thiam tur ani chu creative tak tak kan te dan tur po ni in ka sha pangana tana pawimawh ka ti le chu kan skills ho hi shim kan skills nei shim hi kan ma kan son tur ani kan develop tur ani kan thiam thil hi ma kan son tir tur ani ka thui nga rengin thil hi ka thui tur ani lo entirna zipper wa thiam lo tan po zipper wa lo ringo ta kor thui charang te khatyang khati lo tur ani chu ma son tum tur ani chu entirnan thui koi thiam lo chuan thui koi kha azir thar tur ani thil skills thar kha develop tum ve tur ani khanin na satagin kan thwa ka po khanin kan thwak te kha expand ve theidan kong ani chu mo le khazir ang deuh khan expand ve theidan kong ania som thui to po som thui diklo ngai reng kha thil de kan ni law ni chu wan cha som na kha chu pakhat na ai kha chuanin ana ngei tur ani improve tum ve tur ani chu chuan YouTube te en hnem tur ani ya tin kan thil en reng a hianin YouTube emo Instagram a big takin kan en na hianin fashion designing students te tan pawimawh ka ti chu dress up reels ang te thrift flip kan ti ang chi hei second hand an thing an han chei bol vela khatyang chi khanin apui tlem ang cheu pui tam tu jok cheu chu DIY videos craft videos kan ti te enge pattern cutting videos kan ti tak draping videos kan ti tak ho kha en na sa jok ro hemo in chaina le fashion engmo styling khanin a pui don lo cheu stylist ni in tumngot te ni lo chan fashion designer a po khan chi sang an oma fashion stylist poi ni thei stylist ani kerlo pon pon three kerlo anga po ti sang kha ani thei ani chu amai ro chu tun chu ma chanin Mizoram chau kan focus big ka ti ti chuanin parukna a chuan pawimawh ka ti le bok chu a concept kan ti arwang am te hei thil duan chhuah thiam theina hi pawimawh ka ti ni chu chuan dil chhut te thil shat chian te thil shat thiam te pawimawh ka ti a entirna engma source of design nei lo te la room ra ka hianin mi lo khung top ta se designer cha artist cha chuanin thil out of it engma hei empty room atang kanin thil kha a create thiam tur ani chu entirna kha room a khanin thil pakhat cha remote te emo chau ang hi lo da ang ta se remote manga kora design chhuah thiam don chuanin remote chu dum phot adum ta ni ka kor three kha lo dum ta ni for example a mai ni chu chuanin enge ka design chhuah thei hemi changa inspiration nei tur hian helai han hei buttons rong shang kha lo ta ni chu okay my buttons could be rong shang hei ka kor kil po kha asente shingte ti khan rong shang ni ta se a background ero chu dum ta se khatya ang chi creative thinking kan ti te khatyang kha nei apawimawh ka ti a tin chumi mai ba ka chon pawimawh ka ti le bok chu tia kan va hmuh mi kor kan va hmuh maya a thui chhuah thiam dan tur a pattern a zok kha a kat dan tur zok kha wangai to chhuah thiamna hi a pawimawh ka ti tel boka entirnan mi in an corner de ui va mo kan ti kha ataka practical in ti don taila kan ka chhuak thiamem ti te hi pawimawh ka ti a chuwan chan chu mi
mi ti dan copy thiam le thiam lo te pawh hi khei chuan in fashion designer thiam le thiam lo ka te na ani ve tho tin pasarina pawimawh ka te em chu thil hi perfectionist viau pawh hi a thei lo ani chu tum mai la a perfect ngal thlop thei lo thil hi chuwan chuanin tan top ro veina khanin tan top ro veinai tan chuanin thakhat nuwa chuanin engei ti thei iron endonia ti ang khan she them nangma le nangma po kha in challenge ngai ni chu atira phe chuanin I keima ina ka tui ber hi chu sketching te painting te hey color chung chang te tin a craft thil shim keima chu hey DIY crafts ti vel nom ang ti ang kha kanita puan thui te chu ka tui ang ti poi ka rin thalo ka tui lo na salu tu ka amero chu tora chuan ka tui ber ani to ka thiam ber po nyang chu ka thiam ber khani to pattern making ti te ipon a thui na hi chu ka ne so ber to zo ka ni chu chuwan chuanin practice engma hi atira chuan a perfect don lo tan kan han thui thiam ve deuh rewa thiam kan han in ti viawa kan han thui thiam deuh tel ter kan thui rei tel tela kan down le kan be dong ruma ti chuanin ke thiam han in ti stage te oma ka van thiam le lo si ka thiam lo zia ka in she chhuak ti stage te oma ka ang tal kha chu kan pal tlang ve kha ngai in ka sha tin engkim hi iti lui ve kha ngai ni chu brand te lo build up don pay ni he lo build up don ni pay chuan IG a te I thil kha I post ngam ve te ngai ni chu za zum lo te po kha ngai ni chu perfectionist ni tum te po ngai tuk thawa he athan chu kan thil ti reng kha kut moi te khatia ang kha pawimawh a I mistake kha engei ipom thiam kha ngai ve ni chu ba ka he raw photoshoot tok ten atir kan post pasa te po te ang kha ni ve chin to aza tha ka thil reng hi a hun live ve khi oma anhuwa kumnga kumru nulama en chuanin thil reng hi a cringe hey alo nui za thak vek thawani chu a mai ro chu khatlai kan lo ti bek na khanin tam takin min puina chen kha oma a hun lai chuan thil hi a cringe vek don thaw tuna video ka siam te po hi thani tha thum nuwa chuan ke en det lenga ke ma phe chuan ke en ngam to lo ni thei ti vek ang kha ni chu everything is cringe a cringe vek thaw chu wan chuanin just start hey ti bop pro hey a hun lai ang zerin thil kha in herem ve mai don nia ti te po kha pawimawh ka ti chuanin pawimawh ka ti chu to paratan chuanin mani ni na shat hi pawimawh ka ti a mani ni na shat ti hianin Mizo chu kan career chapo lo na po ni chuang lawa ti mai ang fashion designer ni chuanin fashion designer ang tak khan an tur ania mi pan thei tak tur khan ama job ama professionalism nge ama profe na kha chatak khani ti chhuak mai tur ne tun la chuanin engem kan bio a khani chip chiar lut to ka kan ni na kha kan ja kher kha chu angai chuang lawa amai ro chu ka soi om ja chuanin mi khanin engein ti an ti po mani ni na po soi ngam lo ko pa zak zum ni te kha tha chuang mi ala wani chu intina pan thui kan ni chuanin mi kan va meet and greet pon customer zum thiam ve te marketing line anga te po mo khatang kha pawimawh ve ni chu intina engi ti china tu ti ka ti an ti pon pan thui kanya tu ti kalo thui ang che han ti thiam bor ang te khatan te kha pawimawh em a tin pawimawh phakata chuanin kan thil ti hi nuam ti ila ti chuan ke mani pon nuam kan ti chuanin hei kan hlim mai ani chu I nuam ti la I thil nuam ti te khati la hei fashion designing a po line shang kha lom ta I thil nuam ti marketing line po lo ni thei stylist lampang po lo ni thei I nuam ti khatero tin I thil ti apo kha nuam tero hei I nuam ti I te po I lo ti lo ani pon ke po puan thui te lo ngai ta amai ro chu nuam ti chop tum hei nuam zir chop katiang te kha ngai ve ni chu ta ang chani nei kan ke mani ni na sha thi kan na kan professionalism ne professionalism po ni ke lo kan na ni kha profe dawin tilli ti tum thiam tu
fashion design hin ni tur han hi inwam ti tiro ka tia khanin Mizoram a chuanin Sunday top 3 kher hi fashion designer ni na emo ilo tinge bag 3 tuini chuan bag 3 mero bag designer ni mero peikok siam tuini chuan peikok siam designer ni mero hetiame me line te khaum ni scrunchies mangpon min en zong scrunchies ka ti chu kha samchon na satin mangten three ang chi te katyang ka ta ni chu tel ti shang fashion designer ni ta ka wang khanin Sunday top 3 thiam ringut thi ani lawanya tote bag te thil dang creativity line a khanical thea marketing lama emo chu styling emo e phaila michael do ni phechanin e magazine noya te po hei tam tak kha ava tho the ni chu mo line shang kha umve thawani chu amero chu hei kan soi tong khan vein bi ka chanin Mizoram lampang ringot kan focus sa chanin atyang lampang video ang hi kron sam le zo ko tu manga e min lo subscribe ro min lo like sak ro ti hi mi han ngien ang hi nuam ka ti lo lu tu ka amai ro chu in lo ti te hi chuanin ka video en liam mai lawa ta like comment ang te in lo pek ang te hanin ka lom ve thei lut tu kania ti kha ka lo soi du a chuanin next video chuanin e a thui dan tak te practical de wa thui dan ang te khatya ang kha ron ti chhuak ka tumanga ke ma hi ka in dai lo ve thei to video hi kha traya amero 2.3 tung chang video hi chu kan ron la siam chho zel tura kan kangai soi zau tur kha la tama masing tun chu matan chuanin khati zong khani mai se adangi ngai thak le du chuanin min lo shil mai don nia kan ti le don nia bye bye vek ule